nan pathum te hian an mahun tur thlir chung zelin an chak na lam kong zo in an kal meka he movie hi kumsang hi som pasaria ti chua comedy romance lam hoi the little hours ti ania nan ho church na mun ber convent anti chu nan ni tumte ta na mun ral muang tak mai ni in pathian thu zirtir na thatak pek thin an nia khovel thil le nom sakna chi sang sang lakata thataka thiar film an ni thin amai ro chu manlai huna italy rama kho pakhat garfuniana convent pakhata chuan an kho sadang dai bik hle movie tira sister fernandoi ron langin ani chuan field pakhat pautlangin convent lama sabeng tung hi aron kailet meka konglaka sister ginervai tokin ani chuan akal na chin velte zo na neu hi alo zo treu maya sister ginervai hi sister dangte chungchang an head sister mariai hena thlen pe deuh chi mishing ania an convent huan enkol tu larkoa ronlan vele huan enkol tu in anni pani biak lum lam atum lai takin an pani chuan huan enkol tu chu an not kiang lea trong kam moi lo tak taka trong khumin an che moi lo hle sister te ho hian an father tamoso hovin in khom na chi sang sang le in puana hun ang te kha an mang thina sister genervai chuan engtik lai poin mi thilti angai ven pe ema chuti rualin abuaina midang lo in rol ve hi angai thei thak lo thung sister fernandoi hi achim omin engtik lai poa in hial in pe at reng chi ani boka sister alessandra ve thung chuan puan thui par lam chi a chilin nakin zela an omdan tur thui taka thlir thiami ani sister genervai le fernandai te chu sister alessandra an thik na konga anin thurual dun hlea achan chu alessandra pa hian an convent tan asum nei ang aron tho thin wang ani hetia aron kalpa hian afanu alessandra chu aron tlo pa zia thina alessandra la hian pasal nei achakin akopui omi an omle omlo apa hne na alo zot zia thin amai ro chu tun tumzet zong apa chuan sumlama har satna ato wangin athuam chomna mantur anei lo thuron shilin pasal nei alarem lo thu aron shiat tira afanu chu athiamang toka aril ru min saktumin in nei lam ngai to ai chuan apuan thui lama insolving ri turin ati sister alessandra chu ashil haibaka alung oilo em wangin athiante sister genervai le fernandai te chu abimang tamia lova athiante la chuan alessandra chu engwanga chutia tamai nge ani ti shachak reng renga hun an man lai takin an huan enkol tu larko kha konga an tok lol maya larko chuan sister te chu alonui sanga genervai le fernandai te chuan thinrim taka tong khumin an wangai satamaya chuti lain an head sister maria le father tamaso te chuan larkoan azin chua huna bazara azor tu engemo an lo pek meka father chuan chanchin shil hai thak tak dongin larkoa chuan sister te che dan moilo tak chu angai mo thu soin father hena alo zual kowa larko lung oilo chuan anna bansan adu thu ron thlenin father chuan bazar lama azin zo ma chu banglo sham turin angen ngoi ma se larko chuan ariru asiam fel to wangin ban athlangta ani palace ro pui tak chunga bruno le francesca te nu paron lang lein tuk chuan an lo ei meka bruno chuan sum an tlak cham em wangin anu pui hna an kho sakna nuam satak te chu an kalsan achul to thu soin anu pui chuan alo ngai saklem lo ngai sakan hekin an chia lo lano pangle mel thatak maseto hna chuan wine thitbel sak tura shilin maseto chu ahan mel no kwal vela ti chuan an pani in tlailama laikhum an zal dun thei ta nge ani maseto chuan muchuak chungchungin francesca thu soi ngai thak tumin a in ti har lui sham shama
chutia an omdun lai tak chuan Francis kai pasal Bruno a ron lang thutin maseto chu rang takin atlan chengala Bruno chuan tunge anupui mutpui tu chu ti hriat tumin zui tumin chia lo ho pindana chuan atlan lut ngala anlo mu hriat to maseto chuan muthilder tum na sate ma se atlan chiat na lama alung phu rang tak ri awangin Bruno chuan anman chuak ta thawa anupui mutpui tu ber chin chi anan tin Bruno chuan maseto sam chu a hle then sakta ani Bruno an chia hlo pindan achua san vele maseto chu rang taka thawin Bruno an aman chua lo nan chia hlo dang zong zong te sampo chu a hle sak ve ta vek maya ti chuan Bruno chuan anupui mutpui tu ber chu a ra chuak thei ta hau lo hun engemaw chen chu maseto chu thlamuang takin aom thei pha ta ani amai ro chu nikhat chu Francisca in maseto a aron hnim hnai le lai takin Bruno le agar te chuan anman chiang kher mai chu wangin maseto chu asahim nan ul atanga tlan chuakin ram hnuaya abibota ani konglaka father tamaso anenin tongin father tamaso hian abung rophu thren khat ati buaka wangin alo buai hleya maseto chuan chung bungrua te chu rang taka chhar sakin atran pui ngala father tamaso chu maseto chunga alom hle maseto lain riana tur amamo thu sein adil zui ngal bok chumi hnuwa an pani chuan wainte indunin anin kom hlima inpuan na hunte mangin games an khel bok maseto chuan a omna atanga atlan modan te sein father chuan an convent puan enkol tu tharatana laglu aril ruk zuya ti chuan father chuan sister Maria ibula hruain a in hmel hriat tir father chuan dot soin sister bula chuan maseto chu bengong tong theilo ani thu soin lerkoa na tho thin huan enkol na thokatan achat arin thu asoya tin abung rophu te kha suam mangin an roksak vek thu soin engkim achan vek angin dot asoibok sister Maria chuan maseto chu lopomin anha tho tur angte an ko hu ta sister ho chuan an huan enkol tu thar maseto chu engtik lai po a thi thlai ru rengin an chi khle sister Fernanda le Alessandra te chuan maseto a an hual wangin anin sual lo chau bok Alessandra le maseto te in nui lai mel Fernanda in a mu chuan a thi khlea chu wangin maseto chu hreipui mangin avo zui nge nge sister Maria chu a hun taka ron thlengin aron thel vata maseto chu larkoa abana wanga huan enkol tura an chor thar ani thu soin Fernanda chu awa khap dai thei shram chuti lai mekin sister Maria chuan Alessandra chu ko hrangin athil thui parsa te chu abo vek thu a hriat tira sister Maria chu Alessandra thil thui pui tura ti ni in Peter pakhat ngoi choi deuh hovin an thui ta hlom ani Alessandra chuan tamtak thui man adwa wangin abengo hleya amai ro chu athanem ngai luata aman ro chu ti chepalin maseto hena siam thatir turin akalta masetoan alo siam that saklai chuan Alessandra chuan anuna thil du omlo tak tak thleng te chu soin ati ti tui hle chumi hnuwa father le maseto te chu in muin an ti ti duna father chuan sister ho mi zia chu a hriat chian ema wangin shonpo an nuam fashion lo ani ti a sheru reng ani sister Fernanda chu an sacrament wine rutura father tamaso pindan alu ru ka wangin sister dangte chu an phok lek hleya ti chuan a wine ruk chu Alessandra pindana an in hota ani General sister dangte thilti ruk chu lo hria in an het sister Maria hena heka avouzuya ma se engtin tinemo themin an wine chu inve turin an lo soma an zawaya wine an rui deuh hnuwa ti tui chho zelin General chuan mipa ala tompui mi alo thu a in puanga sister dangte po ron phur chhovin an in puang ve diet tahloma sister Alessandra hian maseto chu alo staru reng chuni in atuka athil thui par chu maseto a pe ngei tumin huana avakala
Masetoa lei lai lai tranpui atum na lama alutuam na chu ron tlapalin anin mel no chho tran tariau mai amai ro chu an thlen thui tak tak main an biak in dari chuan an pahnin aron kai har le ta ani Sister Fernandai chu thilti ruk tu zong reng renga pheboi chi hi ania Sister Marthai nenin muin ram noya nimna rui tur zon pui turina som ti chuan nimna rui chi te chu from khomin masetoa hrai rui nana man an tumta an song bo sep nuwa masetoa ria buka vakalin Fernandai chuan masetoa chu ashoka zaisaka vawin chemte hriam tak chuan atin taran mai masetoa tan chet sun ngaina om hek lo le Sister te thu chu azom ve tamia maya Fernandai le Marthai ten masetoa in an chua san lai takin Genervai kha an tok lo mai Genervai chuan alo zui ruchar char chuni in zan lama father Tomaso le masetoa te chu in hula in masetoa chuan chulai hmuna omri a na tho chu adu thu ashila ma se father chuan masetoa laka sister te chu an sual nia asia to wangin masetoa chu om ngei turin a phut lui ngam lo thung ti chuan an pahnia an ti mol lai takin Sister Maria chu father hena thupoimo tak hriat tir turin alo kala Bishop Bartolomeo chu an convent engma soilok lova ronkal thutin aron thong hlea father la chuan wine alo in hnem de awangin arui dewa tin masetoa chu Alexandrai rim turin apin dana alo vakal lai tak ani bok nen manmo takin khum noya abiruta ani Bishop chuan anin rel bol na le sumdin mun ziana bu te chu a en sak thuak thuaka chuti lai tak chuan Genervai ron kalin Fernandai rin hlom tak taka a chetlai a mu thu te aron reporta mase tuma in athu soi an oi sak dulo wangin Genervai chuan Fernandai le Marthai te drug siam chu atem chinta a Fernandai te ti anga tin athisen te chu amaya atat noya chuti lai mekin Alexandrai chuan masetoa chu atong thei rengani ti a han hriat chhuwa chuan a thong hle mai masetoan in soifia atum lai takin Genervai bok kha ronlang lein a rui hlea masetoa chu fo atum tamai ma se chuti lai tak chuan kepen ri a hriat awangin manmo taka biruk atum ta a biruk tumna chuan Alexandrai kha lobiru sa diamin anin man chiang kher mai kepen thom an hriat chu tudang ni lovin Fernandai alo ni renga Fernandai chuan chemte kengin masetoa chu aphuara heng thil thleng zong zong hi Genervai le Alexandrai ten an lo mu ve veka wangin ram hnoi lama chuan an zui ruta a an kal thui zela Fernandai le Marthai mai baka sister dang engemazatin meichem al lua an lo din hual lai an muin Alexandrai chu athong chiang kher mai ani nataka chuan Fernandai hi doi thiam alo ni ru renga masetoa chu sister hau chuan an din hual thupa Marthai le Fernandai te chuan anin thoina ti puitlin nan masetoa chu vi hlum an han tuma masetoa chuan anun chan himnan rang taka ron tang chuakin atong theiani ti asoi chuak ta Genervai chu an tom huna tanga ron pen chuakin sister dang te chu an tlan bo ta duak maya Marthai chuan lo beile tumma se Genervai chuan ni ko shelovin a khong thuta ani Genervai chu an sabeng tung kaile tin manmo takin convent lama akir lea an bishop pindan kongka chu kik vak vakin doi thiam te chan chin chu a hriat tir ngala amai ro chu Genervai mi a ang maya a phok le ka wangin bishop chuan a oi lo hle Genervai Fernandai le Alexandrai te chu bishop hena chuan anin he kwaltona thil swal tiruwa anin pu theu ani atuka chuan hunser an hman lain bishop chuan sister te in puan na le kha ziak chu a han chiar chuaka an thil ti sual te chuan bishop chu a thong chiang hle an doi thil ti te an rak ti chungchang te chu mak ati hleya tin an head sister Maria le father Tomaso te po an bang chuang lo
Tomaso chu father ani na tanga bantir ania maseto po manin apu Bruno hena thon kirle ani Alessandrai Fernandai le Genervai te chu inkom thale in ngai damte anin dil tona Bruno chuan maseto chu soisak hluma vawin maseto lau thong chuan veng tu te chu ama tlan chhuat tir turin min tumna sa hlema se veng tu te chuan an lo bum reng chunin maseto chuan beisei tur nang nei to lo emo a in ti lai takin Genervai Fernandai le Alessandrai te chu ama chan chuak turin an ron lang lol mai Alessandrai chuan veng tu te bumna nau telem a thui chu mangtang kain abum lo thling thei hlawa chuti lai mekin sister Maria chu father Tomaso muruk tumin an convent sabeng tung kai chuakin akala Masetoa chan chuak tura kalte lo ho lam nen in tok trepin man chua ani lo chau convent an thlen dona Fernandai chuan britsa sabeng tung lo om chu muin thil om dan chu a hrethiam thawa ma se angoi bo puita ani